Hello guys, Rami Sarkal chu. Offer le reward hatak tak nen aron let ta. Rami Sarkal hi 100% legal gaming apps ni in. Chuta chuan Rami game khelin poisai hlo thei don ani. Rami apps hi a himin na security a thaya mema khovel puma. Mi vaibel sa khat player. Active reng angan nia. Rami kheldani thiamani chuan he apps hi mangla. Poisa ron hlo chok vero le. Tin ile khel thiam lo ni po in practice game sa. Practice photla chumi hnuwa chuan poisa I hlo thei ve don ani. Rami Sarkal hian deposit method him berant manga nangpon paytm te phone pay te credit card le debit card te chu engtiklai poni mang theireng don ani I first deposit na chuan welcome bona sa cheng sang ni idong thei chon Rami app sa Rami game khel hi a ol min phone apo asmut de uzaya tuna screen line mu thei thawang hian asmut zia chu in tha thayang ole chumi wang chuan thian teu description box a link kan da hian lo lut ula lo download ve ta chau in register zo nuwa chuan I first deposit itina ma sabera chuan cheng sang ni thot in dong thei ngal dona chu in welcome bonus aniang ole tuna chuan Rami game chu khelin poisa ron hlo ve ta che he game hi poisa lam thil kai noi ani awangin I thana le ichhel shren mang in khelon ya Vainya movie kanan tur hi Indonesian comedy movie ni in a film hing chu A New Rich People ti ni kumsang hi som pakwa ti chua movie zirtir nei thatak ania munamin ti ngai poka beisai he movie tira hian nula pakhat aming tika churon langa University zirlai ni mekin a major atan architecture chu azira amai ro chu chungko re thei taka tanga seilina ni wang chuan azirlai puja chuan musit thei hlein ti chuan tika ron lang velein tika nau chi ania ani thung chu movie producer lar tak ni tumin beiseina sang tak nei na zir trau thin boka ti chu na no pang ber dodi chu ron lang velein ani thung chu elementary school kallai me kania chung kor thei ta ka tanga seili ni hlom ma se anni tin nun chu alim theyang berin an mang thin achang phei chuan ei tur tui tak tak ei tur ringotin melhriat mi alo in nei na te chuan an kal thina ni khat phei chu an mana wang chu dan chuak tangal ni khat chu an hlimna ta chu lak sak nin achan po an pa berina aboral san wang ania an chung ko tan chuan chiat na rap thlak tak nin an pa bertel lova ei zona tur te po chu boy hlein tiga te unau phei chuan an zirna chol san hial chun duwa amai ro chu anu chuan chol san lova zir tang zoka atopa hlotlina chang tur chuan a fuya ni khat chu anina chuan lawyer pakhat hi ron kalin an hna chuan an pa berin an tana thurau chia soina video chu a hmuwa ti chuan a pa chuan a chung te chu ati hre oma wanga ngai dam dilin tinani chu Indonesia rampum puya mi ho saber fa pa ni thute a hrila kang kumsum ni pakhat chungkha in thupin achan po afate mi puitling taka siam du wangle an tor chel theina na ati ania ma se tu na chuan chunga ho sakna te chu anu pui le fa te na an chan thei to tur thu chu a hrila ati ra chuan chung thilvel chu ringlo hlein ma se benga kalin chu ta chuan rupia million zanga ngot mei chu an lak chho thei tur thu chu alo hrila chu thu zet chu an chung ko beng chu ati tlai hle poisa ten lak chho zo nu chuan restaurant changkang taka chuan kalin VIP room chu bukan tuma ma se mi panga tal tlin nge awang chuan an re theilaya an lo dor fo thin kong kama thil zuar pa chu hruai vein thingpui dor changkang taka chuan hun hlimam takan mangtlanga chumi hnu chuan mola kal le ngalin thomnuman tole branded berber chu an leile ta ngala atuk lo nin dodi school kal po chu a ma thing ve tak ni thin kha pheikhok man to tak ron bun ta ka wang chuan an bor lui luya ti chuan tika le abial pa bayu churon lang velein konglaka bayu scooty chheta wang chuan workshop a kalin tika chuan asira bike pakhat rupia makta doi som pakoman chu alei taringot maya ma sen ho nu chuan bayu chuan bike chula let le tura shilin angai lo thu chu shil ma se bayu chuan a scooty zo kha thlan thu le rim taka a tho chuan I wang ania chumi hnu chuan chungan poisa hmu te chu mangna sa hlein anma mo po ni lo thil tam takan leizo hnu chuan makta doi zanga po chu hunrei lo te chungin an hmang zo le ta chumi hnu chuan apa video en tur chu ron thleng lein chuta zet chuan apa in rupia billion khat le point nga an don le tur thu chu aron sei le a chung poisa te an lak chho zo hnu chuan an nun dan chu ama ai ma khan an chapawin an nung nuam hle tin in lian le ro pui tak men son pakhat chu lein
chumi hnu chuan furniture man tam tak tak ta chu leile ngalin chuda guard na thok pakhat po chu an guard atan an leile tanghal dei boka chu mai la ni lo arwalin karnal tak tak pathum chu an leile tanghal ma se to ma chuan an khal thiam chuang si lo chuti lai mek chuan tika po chu deuh thei deuh deuh ho po khan thena ta na ron som lein ti chuna thian hlui te jok po chu thla thlam tanin a chan po tu na chuan chung ka ho sa le thian ho sa tak tak kom thin to wanga nia tika po chu na thian te po chu thing tin an ti ti po en rol thei to lo ti ni ti chuan bayu ne na anin kar po chu chle in a chan po tika nung chang in thlak danglam nu tuk wang chu ania amai ro chu ti tak zeta ngai dama dila wang chuan bayu chuan ngai damin an ni le theita chuti lai mek chuan tika po chu theater performance nei dona wang chuan na sa taka in buat sain ma se paisa tam taka nei ani ti a in hriata wang chuan sumlama boilem lo hlein a thian pahni te bula po chu in sei pok hlea tin anu po chuan kholai vela rimoi tum thin le mire theita hne na chuan sum pe thinin chung thil te chu news rang ranga te chuan pong deuh chuai chuaya interview rang rang te ma chon thinin ma se chunga thil phalna chuan re dei lo hle ti chuan tika po chu zule party te edikin dika ve thung po a theater performance atan chuan thilro pui tak tak ngai toin asum sen tur po aturu hle ma se ni khachu apa video ron thleng velein chuta chuan pa chuan an company sum har satna te soin poisa nei lo thu chu asoya chu vele dika chuan a theater performance atana sum tam taka ngai thu te soin ma se ti gaina om si lo chuta tanga ni rei vak lo chung chu suman nei lo wang chuan om dan thiam lo hle ma se re thei thangan lo ni ve na anom thiam ve le ngal mei boka ti chuan poisa nei to tak lo china chuan tika thian te po chuan an kom thre du to lova chu tiang deuh chi chuan tika thian te po chuan a in soilen anga poisa nei le si lo wang chuan thin rim hlein chuan chung kwa anun danin thak na salutuk hrom ti tu ber chu dodi ni in an re thei laia an hlimna te kha angai thei hle a nikhat tika party kalna chuan bathroom a omla in midang ta chuan mi fel tak ni sin engwanga heng party na kal venge ni thuan lo soi chuan in ngai to harin anun dan chu thlak danglama puitlin kong zo tur le athil du ber architecture na dil chu atumta a thian hluite po chuan an rola tel chu remtin a hlim hlea atuk chuan a thian te pahnih nen chuan audition chu an neita tinanu po chuan mire theite sam tur chu alo boipuya chuti lai mek chuan dika po athil ti tumang taka ati theya wang chuan a thian te po chuan makan ti hlea anu beron lang velein atum dan le arin lok lo ang tak mei chuan thila thlengta mi pui ho in nor boina vela chuan mi pano pang pakhat a in hliam pha tin tika le a thian te po chu drugs lama anin nam hnuya wang chuan man tokin dika theater performance nei na meka po chuan an play kal hnong vel chu midam tak chuan hel hlein tluang taka nei thei tura anin ngai chu mi pui lam ho chuan an helin an thinrim zo ke mo ti mei tur hian an phu saloi loi maya tika test result chu ron chuak vein ani thunga ro chu a him hlo maya chu ni zet chu an chung ka ta na nilung chia thlak tak niin ti chuan lawyer mei ba ka apa unau pa nia in chal pa pakhat te chu ron kalin an ni thung chuan an hrangai lo hrim hrima chu pa chuan danang thlapa a unau pa thi to property zong zong ta chu alak vek tur thu soi nu phei chuan an chung ko chuan an lunga in an mang ang tlang hlom hle thlan tur dang nei to tak si lawa chuan chung thil zong zong ta chu pek vek an tumta amai ro chu an lo nun dan to le an thil ton mek chuan har chhuatirin poisa le sum ringot hi limna nei lo zia chu an hrata chung thil moi berber te ai chuan in hmangai na le chung ko poimo na te chu hriat thar tirin ti chuan kum khatlai chu aloral vele ta an nun dan thin pa ngaya khan le to in tika le bayu te po chu in nei turin anin pu cha ve mek boka an chung ko har satna te hretlang thau ma se in hmangai le hlim tlang takin an cheng ho theita ma se top do na chuan an lawyer pa kha ron kal le in an pa ber video nu chhiat nung ber chu ron muin chuta chuan a pa chuan a top na nan hne na chuan ngai dam di le in au nau pa nga lem chang kha au nau pa ni lovina thian thatak zo ka lo nia au nau pa nga chang tura aroi mei nin tin poisa le in le lo te zong zong po kha an nei le vek tur thu a hrila anu fa hawa zirtin na poimo tak peka du wang zo ka lem chang nin ti chuan an hne na chuan khovela hian sum le na ta chu poimo viau ma se thil danga ai poimo zok chu chung ko in hmangai na te
in hriat thiam ton na te le thorim na te ania poisa chu eng tinga tampo ni se atopa hlimna a thlen chuang lova hlimna tak tak zok chu in hmangai ton na le in du sak ton na hi nia ti chuan kan na thote eizona ringot te hi ngai to ber lovin i thian te ilaina te le i chung te bula hun tam beri man kha hlimna tak tak zok chu ni ti chu ni thini thleng point i hlimanga in chhirna reng reng nei don lo ani kan movie recap te atop thlenga min an saka wangin in hena lom thu ka ron se har sat na sang sang te wanga kan chol reng nuin kan ron le tan don ania kan video da thara piang te min lo la en chun zom sak zel tur le min la subscribe lo zong zong te pon min lo subscribe pa a thei ram chu notification bell on threu turin kanin ngen bok ani